Kan thleng chiah a ni sahuan chu. Sahuan chhung kan lut tan e. Hei hi eh Iguana tih a ni a Iguana umm Mizo Mizo hian kan hriat thiam dan berah chuan Laiking lian a ni mai a a rawng hi a hring a nia nalh khawp mai a a rawng hi a inthlak thei leh nghal a hetah hian a eng in a bawk a hetah hi maw hei hi nakinah a rawng a inthlak hunah chuan a hring reng a a mawi hle a mawi hle mai. Hi kisen leh pawl a ni a em mai a a dang lam mai mawi dang lam a ni mawi khawp aw hei hi kel ral kel te ar te seh thin tu kha a ni hei hi kel ral chu a ni keite kan tih chi kha a ni keite umm a mawi ve zan zan khawp mai kel ral a ni hei hi sakeite kan tih chi khat kha a ni umm keite chi khat a ni e. Aw tun hma deuh chuan heng kel ral keite kan tih ho hi khaw chhungah te an lut a, mi ar te an seh thin a, chuan mi inhnuaia kel riak te kha an seh sak thin a ni. Zawhte nen pawhin ang khawp mai an che zia vel chu maw a meikhu lian tha khawp mai a. Hei hi Vahrit family zinga mi chu ni hmel a, hmai khu a pawl mai a mawi khawp mai Mizoram sava chiah chu a ni lo deuh mai thei hei hi chu hmarawh chu Vahrit kan tih ang zinga mi kha chu a ni mawi khawp mai. Aw ki ho khi chinghnia an ni a, chinghnia te hi a haw haw a tla thin a rual a tla thin an ni a, an tang rual hle thin a ni. E chinghnia chu ni. Chinghnia a ni a, an ti hle mai chinghnia ho hi chu. Ransa lian zawk heng bawng te sial kan tih te hi a haw haw in an bei ta thin a. An tai hin pawh thlak sak a tichuan an seh hlum a rual hian an ei ta thin a ni. An ko ham em em a ni chinghne hi, chinghne ho hi, chinghne ko ham te pawh an ti thin. Hi savawm a ni, kal ngut ngut mai khi lian ve khawp mai sum ruk vel chu ni tawng a tawh. A lian ve ta khawp mai. Savawm a ni hi savawm. Savawm hi mak ve khawp mai tihian chemuang deuh ang hian a lang a. Marawh chu an chemuang miah lo. An duhna chuan an che rang hle a ni savawm hi. Ransa mak deuh ang tihian an thu nuai mai a thatchhiat hmel deuh hian an awm a. A lian hle mai. TT injection lak ngei ngei tur savawm in seh palh chuan. A lian tha khawp mai helai savawm chu. Salmawia Salmawia video call tlangin en tawh mai ang. A lian khawp mai. Salmawia video call tlangin en dawn nia. Thu hut mai. Khawp mai sum a sum ruk bawr vel chu tling a ni maw lian tha ve ngut ngut khawp mai. Hei savawm a ni Himalayan bear an tih chi kha a ni e. Savawm hi ransa hlauhawm tak mai a ni a, ransa a tak mai a ni an ti bawk a, hei mihring a beih reng reng te hian an lu ngat hi a bei thin an ti a, an hnar, an lu, an mit, an beng hemi hmai bawr ngat hi a bei thin. Kal rawh le, kal rawh le, chho rawh le, lawn rawh le, lawn rawh le. Aw hei hi Mizoram State Bird Vahai a ni a mawi chung chuang hle mai a hmui te a lu bawr chu mawi. I Vahai a ni hei hi a hmui hi a nalh hle a ni Vahai hi. Tah hian sakei awmna kan thleng a aw chaw a rawn tho ve a rawn phei dawn e a lian tha hle mai hei hi Mizoram sahuana sakei awm chu ni aw a rum kuk kuk mai tunah hian a rum chu chu kei keipui hram kan tih chu ni a rum hul hul mai e khai chezia vel pawh he a rawn au ve a rawn au chu au hum au hum hum mai tunah hian a rawn phei dawn nge nia lut dawn kan hre lo va ti lai khi a puk chu nia a mawi hle mai hei a cher khawp mai dam loh nan emaw ni chu aw tih mai tur a ni a tunah hian a hrisel vak lo a ni mai thei a lut dawn e a rawn chhuak leh a. Ngaithla ve kar mai chu. Khi khi ni sakei ha hum ha hum an tih thin chu maw um ha hum anih khi ri dut dut mai. Awle tunah hian kan lam panin a rawn phei ta zan zan mai le hetlai chawlh bukah hian rawn chawlh a tum nge ni a rawn phei ta zan zan mai a mawi hle mai. Ni keipui chu ni Mizoram sahuna sakei awm chu ni a a lian tha khawp mai hei umm a lian tha khawp mai hram kuk kuk mai a hum an tih chu khi khi. A lian tha khawp mai a sakei hi marawh chu nia a dam tha vak lo mawni chu aw a tih theih a. Anu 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 an ko na ni nei hei a pai na Yep, this is a lot of puppies. Umm awle hei hi ostrich chi khat ti mai teh ang aw a mawi khawp mai khu a nghawng a eng deuh a ni a taksa khu dum a lu khu pawl a ni a a mawi khawp mai aw thla hi chu nei ve tak na a heng ho hi lei lama chaw zawng chi an ni e. Umm hei le zawng te hmai sen a harh chi lem ni aw ei tur an pe mek a ni an a harh hle a ni heng zawng te hi harh tak a ni. Tunah hian ei tur kuang te an pe a ni aw nuam an ti khawp mai chu an tlai khawp mai vawiin chu. Saza a ni a mawi hle mai Mizoram state animal a ni hei hi saza a mawi khawp mai. Saza hi mihring te ngaina tak mai a ni a mihring te bulah pawh hian a awm ve chawt thei a ni mihring te hi a ngaina hle a ni. Tipa ve khawp mai mi rawn si ve chat chat ngam a ni. Mihring te hi a hmu ngun ve tawh deuh bawk a ni ang e, a hlau vak tawh lo khawp mai hei, amah hi pachal viau tawh bawk a, mihring hi a hlau lutuk lem lo a ni. Aw hau ho hi mihring an ang ve khawp mai a khi an pian zia te pawh hi ah a fin pawh hi an fing hle mai hau ho khi mihring ang mai hi an ni. Aw hei hi hau hup chu ni Aw lawm te hi an hre em em a khiti han lawm deuh te khian an inti thei ve tlat mai a ni mak ve deuh a ni an fing khawp mai hau khi. Aw heng ho hi mulukawlh an ni a mulukawlh te hi ah sahel ei chi kan tih bawk kha a ni a ah saruang ran thi te ah mihring thi te pawh aniang chu an hmu piang kha an ei mai a ni mulukawlh ho hian. An ei trawp hle a ni. Murikawlh hi an vang tawh khawp mai a, hmuh tur pawh hi an awm tawh mang lo a ni. Hei sahuanah pawhin tam tak an awm tawh lo tlat. Hman deuh kha chuan la awm nual a, tunah chuan hei pathum deuh chauh hi an awm tawh mai a. Chuvang chuan murikawlh hi an tam tawh lo hle a ni. Aw heng ho khi sazuk an ni a sazuk khi an mawi hle mai a bawng ang deuh hlek hi an ni a an pianzia hi chu ahh a ki hi mawi em em mai a khi khi lai mi khi pachal a ni a aw khi a ki te khi a mawi hle a ni a kak ṭuih tawh mai a a chal tawh hle a ni khi phei khi chu umm upa tawh khawp ang khi khi a pachal a ni ang. Aw hei hetlai hian pakhat a bawk a khi erawh khi chu a ki khi a bul tawh a a bung nge ni a ki khi a bul deuh mut tawh a ni aw heng ho hi sazuk an ni e. Awle thlirtu zawng zawng te kan lawm e milo like sak a milo subscribe sak theuh turin kan sawm a che u.